Aw le, Zoram mipui au aw ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Zinchua Hotel ka chaw eina, Khawruhlian leh Thenzawl Hotel siam te in ei insiamah ṭan lak in ngai hle mai. Ka ei ve tawhah chuan Kawlkulh Hotel siamtu ten an eizawnna tih hriain an siam tuiin dawr an nuam thin. Chi hrang hrang pawh an siam tam. Sarep bawl leh an hnah tauh thlengin an nei tui vek. Mi welcome an taimain dawr an nuam. Thenzawl John John Hotel kha insiam tui lo satliah a ni lo. In thil siam leh suah dan kha thingtlang chhungkaw mawl mang pangai ei siam leh suah dan thin kha a ni. Tun angah khatiangin hotel-ah ei tur an suakin an siam tui lo duh tawh ngai lo. Khawpui thil tohna hmunah pawh cheng zahnih sawmnga mana inchhawp ang kha cheng zain a ei thei tawh. In rate a sang dawn a nih chuan Aizawla catering siamte hnenah hian inzir teh u. Vawksa hring chhum hil tleng tlung leh dabei bui, dal hang, bai, bawngsa kan tlem te, tawk te chhum, engmah sa tha ver ver awm bawk si lo. Mi pathum pali inei ṭawm turin hmun khatah insuak khawm vek a, insuak tlem si. Pathum ei man cheng zasarih sawmnga in bilna kha a tam berah zathum bil ula, chu pawh chu a tui lo ngaihtuahin hotel ni ve lemah a na mah mah a ni. Khawruh lian pawh Sialsuk in ni ve tho em aw? Tun ang khawvel changkang tawh leh media chak tawh lutuk hunah ei insiama eizawngtu ten hma lo sawn hram hram teh u. Damdawi in hrim hrim a canteen siamtu te pawh chaw leh chawhmeh in siam te lo ti tawh u chuak lo hram hram teh u. Damdawi in awm man leh veivahna man a to thei si. Mi harsa te dinhmun hriatpuiin lo ti tlawm ve deuh thei teh u. Ram veitu senior. Mipui au aw vul zel rawh se. He channel hi ka lo ngaithla thin a, thufing tak tak te hriat tur a tam a, ka ngaihmawh zawng kan lo sawi ve lawk ange. Chanchin tha Mathai ziak bunga changkuaah chuan heti hian a ti a, Remna siamtute chu an inga thawl e, Pathian fa vuahin an la awm dawn si a tiin, Zpm sorkarna hnuaiah chuan inrem lo te pawh an lo inrem ta a, mnf leh Congress inrem ngai lo te pawh an lo inrem ta. Zpm sorkar vul zel rawh se, remna siamtute an ni e. By TL Tochhawng, Khawzawl Vengthar. Mizoramah vai ho tih dan ching ve in milim emaw, thlalak emaw inhalsak kan ching ve lut a deuh. Hei hi a tih chi loh. An lim halsaka te chu thi rawh se tihna tluka ngaih theih a nia sin. Kan Mizoramah hi chuan khap daih chi a ni. Milim emaw mi thlalak inhalsak kher lovin vantlang inkhawmah an dik lohna sawi chhuak a sawisel mai thin ni se a tha mai. By V Sailo. Pu Editor, khawngaih takin ka au hla hi min lo tih chhuah sak ve teh. TV ah hian thingtlang khaw hrang hrang hi ka lo thlir thin a, khawtlang vawnfai kawngah hian fak an va phu hlawm ve aw. Thlir a nuam tak meuh meuh thin. Kawngpui mai bakah an compound thlengin a fai em em vek mai a. Thinghnah ro tla tak ngial pawh hmuh tur a awm lo. Kan Aizawl khawpui hi han thlir ve thung ila, sanitation motor veng tina a kal chung pawh hian a la tawp em em tho mai. Kawngpui sir tawn tawnah thil eina kawr hmuh tur a awm reng a, motor tlan lai atanga bawlhhlawh paih chhuah lah kan hreh hek lo. Ka hmuh lai ngeia paih te phei chu chhar a paih that tir leh tak ka nap thin. Thuneitute hian hma han la teh se. School zirlai buah hian faina pawimawh zia hi subject khatah telh hial ni se ka duh hle mai. Sunday school ah pawh hian sawi fo a tha a ni. Tukhaw hriat loh hian hriam ka ti ngawih ngawih. Faina kawngah kan la hniam lutuk leh kan Aizawl khawpui tawp lutuk hi a veiin ka vei ngut ngut a ni ber mai. By Nunmawia. Tunlaia kan opposition party ten namen lova ṭan an la a, an phesek mai ka ngaihtuah hian a chhan niawm te min ngaihtuah tir nasa. Tlem han sawi ila. Sorkar hnathawk aikal lak nasa lutuk an han ching chhuak a, dan lo a nih tih pawh hriat lo khawpin sorkar hmasa te khan an lo kalpui si. Aikal lak phalsaktu lah hai theih ni hek lo. Mawng hlimna chi khat a ni tlat. Zirtirtu qualify lo lak te. Doctor certificate lem hmangtute an han phawrh chhuak nual bawk. Heng lo pawm zam tawhtute tan chuan na ngeng ngawng tak zah tlawk tlawkna tur a lo ni. Corruption lam ni se sorkar hmasa te hun lai mi lo chhui tur awm hek lo. CBI lam an han che chho zel ang a, he sorkar hi chu huat thla la tak tur opposition tan chuan a ni lo thei lo. Sawi tur a va tam em? Kan ram tan hian thil tha leh dik hi kan phak lovin kan duh tak tak lo a ang thin. Ruling lam pawhin chin tawk in neih a tul thei mai thei. Nangmahni chinah dik tak leh fel takin kal tum ula, zpm te u, opposition te bauhna na zawngah hi chuan intibuai lo ula, kal mup mup phawt mai teh u. Party ruhkawl lo hi chuan thil kan thlir buai ve ngai lo ve. Thil tha leh dikna duhtu hi Mizoramah hian thlamuanpui tham kan awm e. RK Sanga. Hal bawk maw? MNYF leh MPCC thalaite thil tih dan hian an zia dik tak a pho chhuak chiang mang e. He thil hian Pu Duama mla tanga an ban tlai a, zpm thalaite Vanapa Hall kawta an tawngtai rual kha min ti hre chhuak zawk mai. An va lo ngaihsan awm em? Khang te kha lawm neutral hip tu chu lim leh lem inhalsak ah te hian hlawkna an tel ka ring vak lo. Dawt ha lang chauh kha a ni leh ngei ang. Penglengpunga leh a ho te chet vel dan hi chu tunlai tawng takin a scoring lem lo thin hle. CBI te hian an hruaitu lawk te hi han hling mai tak tak se, buaina hi an chawk chhuak duh mai awm asin an khawsak zia atanga thlir hian. Tawngtai lam chu an la hlat deuh a ni e. Opposition an nih chhung rei lo te ah hian an thiamna zawng zawng sawm khawmin an role chu an play nasa ve khawp mai a. Anmahni intihphurna bak neutral han huikhawmna tur thil an tih awm hi a la tlem ve khawp awm asin. Anni party pahniha hi chuan a tawng tlem zawk zawk mak hi a sang zawk mai rih a ni e. An zia hi an her rem thiam loh a nih ngat chuan an thlan an lai a ni lek fang ang. Rambuaia min hnuh luh leh pawh hi hreh hmel an pu lo ve. Ram ṭahpuia. Aw ka ram Mizoramah hian dikna leh rinawmna nen inhmangaih tawnin a ṭha lam kawng kan zawh dial dial hun thleng leh se, kan zo nun mawi par vul tir leh ila ka va ti em? Keimahni theuh hi kan pawimawh, kan politician te an pawimawh leh zual. Tunah hian eiru duh lo Chief Minister leh Minister leh ruling mla te kan nei a, Kil tinah siam that ngai siam that tumin hma an la. Kan officer thenkhat thluaka sum lut tawh te hian insiam that tum ve rawh se. Bureaucrats ho hi kan politician dawtah an pawimawh. Pu Duaman a sawi angin kan politician te tel lovin an ei ru thei tlat. Dikna leh rinawmna nen an hna hi thawk se, mipui chu kan tha mai ang. Kan Pathianin min phut leh tha min entir tawh chu eng nge? Mi ka bungruk chang riata min hrilh kha. Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh kan Pathian nen thuhnuai rawlh taka len dun a nih kha. A har lo asin. Kan pi pute zo nun mawi kha a ni mai. Hnam rinawm leh inhmangaih tawn, sem sem dam dam, ei bil thi thi tia thian chhan thih ngam tlawmngaihna nei hnam ni thin kha. Dawta insawichhe hnam kan ni ta mek a nih hi. Hnama min din a, chenna ram min pe a, hnam nun ze mawi, tlawmngaihna min petu Pathian avangin dawta insawichhiatna te simin huaisenna dik nen i nung leh ang u. Mister Freethinker. Pu Sapa leh Pu Duama inngeih lova inner a, inep anga an sawi lai khan kei neutral hi chuan ka lo ring deuh mai pek a, dawt a nih zia hunin min rawn hrilhfiah ta a, tun thleng hian zpm hi dawt leh thu dik tawk lo hmang hian an bei reng a, a ninawm zo zai ta ngawt mai. An sawi thiamin tawngkam pawh an thiam si. Tuna CBI General Consent pek chungchanga an beih dan pawh hi a dik lo. Zpm ten an pek ang bak hi pek dan dang a awm chuang lo. Sawhthing leh thlai hralhna buaipui ve ngai lo party te khan buaipuia budget pawh a dahtu te an lo sawisel ve vak vak pawh hi an hneawm ka ti zawk. Thu dik chan ve bawp lawka lakherh vel nen an bei ve mai mai nih hi. Inthlan apianga an last minute tactic te hi a hneawm. Thu dik tawk lo a lo ni leh thin si. Mipui te hi min bum thei tawh lo tih hi inhre ve se, sim ve tawh rawh se. Min ti chhang chhia. Mister Mipui. Pu Editor, kan ram Kristian ramah hian kum tling lo pawng sual a tam tawh hle mai. Heta ka ngaihdan mawl teh hi ka naupui ve leh teh ang. Kum tam kal tawh a ni a, chhim lamah sawn nupa chauha awm an awm a, a pasal kha a ler deuh ni tur a ni. Zan khat chu an pa leng lo haw kha hlim takin a lo mutpui ve mai a. An nu chuan an pa serh bulah a zai bun sak a, an pa erawhin a thih phah lem lo. An nu chuan a then zui nghal ni maiin ka hre ta. A pasal khan a ler leh huherh man a tuar a ni ta mai a. Hetiang hi thihpui tham a ni lo va, mi awm tha duh loh leh kawhmawh bawl te chu tan sak zel ni se la an sim lutuk dawn. Dan hi khauh em em phawt mai se a dik vek mai ang. Bai Ziri. Pu Editor chibai le. Tunlai chu kan ram eptu party te khawsak dan hian nuih a ti za deuh tlat i ti ve lo maw? Kan Chief Minister zahawm tak Pu Lalduaman zaizap taka kan sorkar hmaa thil thleng te kha chu chhui chhui kan tum lo. Kan sorkar atang chuan thil dik takin kan ti anga Dik lo taka thil tih te chu kan dim lovang a tih te hi eptu lam te tan thu lawmawm tak a nih a rinawm tehlul nen lawmna chang an hre chuang lo ni awm tak a ni. Eptu party lam atang hian an pu te chhui tir chak tlat an awm zawk nge ni? CBI chhui tir ngam lo tiin sorkar an kar lui ta tlat mai chu a nia, an phur hlawm bawk a, CBI chuan han chhui tak tak hlawm mai teh se. A him chin atang hian keini neutral ho chuan lo thlir veng veng mai ila, corruption ah hian i fihlim em tia zawn a, mipui hmaah fihlim e ti ngam lo Chief Minister hmasa te kha thinphu dep depin an awm em lawng chu maw? Tuna an party hruaitu lung phur phura lo phur thar deuh deuh te hi an ngei ru ve viau ngem le? Kan lo thlir zel ang. Bai khawchhak pa tuipui ral. Chibai vek ule. Tun tum session chu eptu lam rilru leh an tum chu a lang chiang leh hle mai. A sawitu lam chu ka sawi lo mai ang a. Inthlan hma atanga an game lar tak mai. Pu Duama leh Pu Sapa inkarah hem thlak an la tum char char tih a lang reng mai. Tin mnf lam ka hmuh dan chuan an underground lai ang maiin an huat thu a la chhiain tawngkam mawi lo tak chhak chhuah an awlsam a, an buluk hle bawk. An ram hnuai laia mi thah mai an awlsam ang maiin thinnel leh zaidamna hian a chenchilh tlem tlangpui niin ka hria. Tuna mnf mla te hi chu khang hunah awm ve lo mahse kha ram hnuai mi spirit khan a fan zel ni awm tak a ni. Chu mai ni lovin an party worker te thleng hian chu spirit chuan a fanin an buluk tlangpui theih ni se thisen chhuah nghal mai hreh lo angin an thin pawh a ram deuh em aw a tih theih. Mnf in election a seat an chuh hmasak ber atangin beiseina nen ka lo support ve thin a, zalenna sualtute nge nge chuan ram hi an hmangaih ber ang ka ti thin. Mahse maw an kuta rorelna a han awm chhoh takah chuan ramhnuaiah khan an ril a lo ṭam hle a nih dawn hi tih turin ram aiin anmahni an indah hmasa chho ta a, an sipaite pawh hre chang lo lekin vawk ril ṭam koham ang maiin an hap bawrh bawrh ni berin ka hria. Tin, an er em em Congress Party vai pawl an tih te ai mahin an duhamin vai rim an nam zawk tih turin An politics a chhe hial zawkin ka hria, chuvangin inthla hnuhnung vawi hniah kha chuan ka support thei ta ngang lo a ni. From, L Ramhmangaia. Chibai ule. Ring lo mite ti awm leh tih thin, lim hal, thlalak hal kan lo ching ve ngawt hi chu ringtute ti atan a inhmeh thei hian ka hre lo a ni. Tin a hrim hrimin rambuai laia vai sipai ten an hmelma te mai ni lovin an thil neih an in leh lo hal an ching ang maiin eptu lam te hian thil hal an ching riau mai. He thil hi ring lo mite thil chin tha lo kan lo chhar chhawn ve rik ngawt a ni awm e. By Florai Pu. E khai, a van pui leh miah miah thin em. Thu rawn thawh zel turin thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te kan insawm nawn leh e.